Hello, hello. November ni som batum sang hile pali hianin Dando Hall opposite Grand 7 Casino Kendolim sa Goa Mizo Welfare chorin Zozan mang le don ta he huna hianin ke poron kal nge ka tum hai kha import cha me ka kani nge tura ngai la Goa Mizo omsong teron kalula amuna ropui takin mang hau tumila kan som vek cheu ni chu chuan chu ta chuanin i Goa Welfare Mizo YouTube channel kan live don nge ya lo subscribe la ka chuanin lo subscribe bek ula amuna nuam takin alai fa nge huila kan mang hau don nia in Zavain to Bayvek ule November ni som patuma hianin Dando Hall Kandalima Goa Mizo Welfare Zozan manani dona ke poron tel nge katuma Goa Mizo zong tel tel vek turing kan som chewa tin hemizan hian Goa Mizo Welfare YouTube channel la live pek chho ani don boka la subscribe lo te khanin channel lo subscribe vek turin kan som boka cheu